Part two ah khan chen nan te chuan haw hne hne a, a chhan pawh kumin atan admission chun lo suspend vang a ni. Mahse lengfeng chuan lo ko ding vatin admission ti thei lo mahse an academy a luh theihna kawng khat a awm thu a rawn hrilh. An academy piah tlang chu ancient ruins kum tam tak kal ta gods leh demon te lo inbeihna mual kha a ni. A tir chuan thawnthu ang lekah an ngai a mahse mi pakhatin divine bone a hmuh chhuah atangin thawnthu an sawi thin kha tak a ni tih an hre ta a ni. Mahse chu chu sen lan te hian an thup tlat a, a chhan pawh chu hmun chuan vengtu a neih vang leh monster tam tak an awm vang a ni. Path of Destruction in Spy an rawn tirhna chhan pawh he Ancient Ruins vang niin a lang. Chuan Chennan te chu ni 15 pek an ni. Chumi chhunga Divine Bone emaw Divine kaihhnawh thil pakhat tal an zawng hmu thei nih chuan Lengfeng chuan an Academy an luh theih nan an din chu lo biak sak dawn a ni. Participant tam tak zingah an ni che hi hetiang chance nei awm chhun an ni bawk a ni. Awle scene a kan luh tak tak hmain tah hian peng lawk ang. Solen fans te tan thu lawmawm, a fans lo te tan pawn a lawmawm tho ang. Solen movie chhuak thar ber. Sawt Dao movie kha Mizo version a duh tan cheng za chawiin a en theih aw. A lettu te an thiam bawk a hmuhnawm hmel khawp mai. Va lei chur chur ru in inchhir lo ang. Hei bakah hian The Boys and the Heron, Weak Hero, Kung Fu Panda Part 4 bakah movie dang hmuhnawm tak tak an nei teuh a ni. Hrechiang duh tan description ah an WhatsApp link a awm bawk e. Tichuan Chennan te chuan Ancient Ruins lam chuan pan nghal. Thui fian kal hnu chuan monster te chuan an rawn bei. Tam hle mahse an tan buaina tham erawh a tling lo. An dah tha zung zung a, kar lo ah chuan an hneh thei mai bawk. Mahse an hmazawn chu kham sang tak hi a lo ni. Chhum chuan a tuam phui hmak bawk a, an tan thil hmuh thui a har hle. Chutah Divine bawn zet mai hian Chennan hi a rawn bih thut a, ani pawn chu Divine Memory te chu a hmu thei zung zung. Demon tam tak nen lo inhmachhawn mekin Evil Divine pakhat zawk chuan a ban chu a chhawk hmawk a, mahse kar loah chuan a reh leh nghal duak mai. A thil hmuh chu Hozi te chuan an hmu ve lo. Chennan pawn sawi kher tulin a hre lo bawk a. An hma zawn hla takah chuan thil eng emaw awm tlat hian hre bawkin a blade ah chuan a inner force a sawm khawm vak a, a vai eng ta pawp mai. Chu veleh an hma zawn hla taka floating mountain chu an hmu thei. Tah chuan an thil zawn chu a awm a ring a ni. Mahse an tan kal ngaihna a awm lo. A kal thei awm chhun chu chu u chiah a ni. Ani pawh a zuang thla ve nghal. Zia u pawn rawn zui vatin chu floating mountain lam chuan pan. Mahse chu hmun chuan vengtu a lo nei tlat mai. Dragon pakhat chuan a illusion hmangin a rawn thunun hmak a. An thang rei tak em avangin Hozi pawn lo let thar a lo ti hle. Kar loah chu u te pawn lo lang. Mahse control tu an awm tih hriat takin an rawn bei ta hmiah mai. An theih ang ang lo in saseng zung zungin chu control a chu phelh sak vat a ngai tih chen nan pawn a hre thei. Chutah a hui ball a chhuak vatin chu u lamah chuan a kap ta thuai mai. Dragon pawn arrow lo dan tum mahse a tlang zawk a. Chu u control a awm mek chu a zalen ve nghal. A tla thla chu a lo dawm vat a. Chu u pawh lo meng diar diarin engtin nge ka awm a rawn ti. Chennanin a lo dawm reng tir hriat chuan a beng sawk a, Mawl a, engtia tih nge min tum, zak lo lutuk a ti bawrh bawrh. Chennan pawn kawk sawkin control a awm dan engkim a hrilh vek a. Mahse thu tam tak sawina hun a awm lo, Dragon te pawh khan an rawn bei leh nghal. An tan kham a zuan thlak mai loh chu duhthlan tur dang a awm ta lo. Chennan pawn inham tan tum mahse inham tan pui hman lo. Bagu chuan an hnuai chu lui nih thu a rawn sawi ve vat a. Hozi pawn a thil fun chu lo theh chho vakin ti huh lo hram turin a rawn ti. Lui an thlen hma chuan Chennan pawn a lo man chat a. Inhliam loin lui chu an thleng thei hram a ni. Chu chuan Hozia hnenah I nunna ai pawn pawisa i dah pawimawh zawk a maw? a lo ti. Mahse Hozi chuan a thil fun chu pawisa ni loin hmarcha dip a nih thu a rawn hrilh. A sawi dan phei chuan hmarcha tel loin chaw ei a harsat hle a ni awm e. Bagu pawn hmarcha dip maw? Dragon te hian kan haw hle asin tiin a lo hah chhiau vak vak mai. Chennan pawn a thusawi chu a lo hre phak. A zawt chiang leh ngat a. Bagu chuan Dragon te thil huat ber te zinga mi chu hmarcha dip a nih thu rawn sawiin. Hmarcha an hip lut a nih chuan an theihna te an suppress vek a, chu chuan darkar chanve lai an power emaw an ability te a suppress bawk a ni. Tichuan Chennan pawn idea nei, chu hmun vengtu dragon te chu hmarcha depin an ur dawn a ni. Lehlamah Fenghuan chuan an Vice Dean a pu ni bawk chu a lo malis mek a, buaina an tawh zuai chungchang te chuan sawi dun melh melh. A pu chuan tan tai sek lamin an buai tih an hriat hma buaina an ti tawp thei chu lawmawm a tih thu a rawn sawi leh. Fenghuan pawn mengkar a lo kal dawn tih a lo hre thei mai. Mahse hmuak tura kal a tum chu a pu chuan a lo thlen tawh thu a rawn hrilh ve leh. Mengkar pawh lo inlan ve chiah bawkin Fenghuanin a lo hmuh chuan a ngaihzia a lo hrilh mawlh mawlh a. Mengkar pawn lo be ve luamin an Vice Dean chu a pan vat a, a Master in pe tura tih bur te reuh te chu a pe nghal. Chu thil chu kum singkhat zet a upa JB Nectar a ni. Chu thil vang lutuk a dawng thei chuan Dean pawh lawm hlein a Master chuan thil phut a nei tih pawh a hrethiam nghal mai a, eng nge nih a zawt nghal zat. Mengkar pawn an ancient books te chu hawh han dil tura tih thu rawn hrilh. Chu chuan Tantai Sek restore nan a pawimawh vang a ni. Mahse an dean chuan an library a ancient books hawh tur chuan academy credit a ngaih thu a lo hrilh ve leh. Fenghuan pawn credit chu a pek theih thu a lo sawi ve vat a. Mahse a pu bawk chuan lehkhabu chu hmun dang daih kalpui tur a nih avangin a credit chuan awmzia a neih loh thu a rawn sawi leh tlat mai. Mengkar pawn a pawi lo feng huan lo ti vatin credit ngai lo lehkhabu chu hawh theih dan tur a awm leh awm loh an vice dean chu a zawt vat. An vice dean pawn an piah tlang chu kum singkhat kal ta gods leh demon te inbeihna hmun a nih thu a rawn sawiin Kan sawi tak ang khan a tir chuan chu hmun chu a special bik viau na an hre lo. Mi pakhatin Divine Bond a hmuh chhuah hma thleng kha chuan tichuan leng fengin Chennai te offer ang chiahin Mengkar chu Divine Bond emaw Divine Remains a zawng hmu thei nih chuan lehkhabu chu hawh theih thu a hrilh a ni. Lehlamah chu te chuan Hozia hmarcha dip ken zawng zawng chuan la khawm vek a, Floating Mountain lamah chuan an thlawhpui zel. Chutah dragon ho hmaah tak an thlak puak pawp a, a thawk tha rem rem hle. Mahse an rawn um ve nghal. Chutian buai lai tak chuan Chennan pawn chu hmun chu lo bih chiang vatin thingkung pakhata portal lo awm chu a hmu. Mahse a luh hma chiahin Nichina hmuh Divine bawk chu a hmu leh. Hmun dang daiah hian awm leh thutin Hmeichhe aw hian Jiobai chu Divine Master a ko ri hi a hre leh thut a, chu Divine pawn chen nan chu rawn rap pawpin a harh chhuak ve nghal. Chutah a hma zawna thingkung chu thingkung naran mai a ni lo tih a hre thei. A aw hriat leh a thil hmuh zawng zawng te pawh a awmzia a hre lo hle a, portal ah chuan a lut ta hmiah mai. Chu portal atanga chhuak che chu tuipui kam hi a lo ni. A luh hma chiah chuan mengkar a lo lang ve ta hlawl mai. Chennan prank ti tura lo kal nge nih a lo zawt vat a. Divine Remain zawng tura lo kal a nih leh ni loh te pawh lo zawt luam bawk a. Mengkar pawn chumi zawng tura lo kal ve tho a nih thu a hrilh. Chennan ve thung chuan min lo hrethiam la Miss Meng, he Divine Remains hi kan tan a pawimawh hle a, min lak kalh thei lo ang a rawn ti ve leh. Mengkar chuan, Mister Chennan, nang hian Divine Weapon kan thlahtuten dawng chu state an hlan tak khai kawl a ni lo ami? Engtin nge i neih theih zawk? tiin a rawn zawt leh tlat mai. Chennan pawn ka rin dan vel a ni, ka background hriat i tum ve hle mai maw? a lo ti rilru sap a. Chutah Mengkar bawk chuan, Engtianga hu i bo chu amah a awm tlat nge ni le? Engin lei chinna nge an neih? a rawn zawt leh. Chennan pawn Sawi mah ila i awi ka ring lo. Insect dintu tan tai chuan khan hre mahna. Mahse ani chu a awm tawh si lo. A pawi khawp mai tiin hrilh a tum bik thak lo. An sek dintu tan tai chuan i hming pum a rawn lam leh sak chu meng ka ri ngaihdan a ni tawh lo hle. Divine Remain chu a chan loh tur thu a rawn sawi ve sak a. Chen nan pawn i theih chuan min lak khalh an tum chhin chiah la tih leh dive luh chu rual nghal. Mengkar pawn vau kam atangin a rawn vai pawp a, tui chu a per chuai mai. Chennan pawh rawn chhuak vatin a dragon catching water style chuan a rawn bei ve thung. Mengkar pawn a lo vai pawp a, mahse Chennan a lo inli luh leh hman. A lut ve vat a, tui hleuh a zei bawk nen kar lo a um phak tep titih. Sennan pawn Divine Remain pakhat lo eng hring va hi a hmu. Mahse sea monster te chuan an lo veng leh tlat mai. Chu monster te pawn an rawn bei ve nghal. Mengkar pawh a bang bik lo. A blade chuan a fik bung zung zung a. That teuh mahse in veng seng ta bik lo. Monster chuan rawn vet hmakin ei a rawn tum ta hmiah mai. Mahse Chennanin a lo vai pawp a, monster chu a dah tha leh nghal. Mengkar chu en vang vangin a invet nghet hle mai a, a ti suk a. Phelh ta lo chuan a nam chho dawr a, Divine Remain lam chu a pan leh nghal. Divine kut ni awm tak hian Jet Rui an tih chu a lo hum va a. Chennan pawn kha Divine khan a thih thlengin he thil hi a hum char char a. A pawimawh hle a ni ang maw? a ti sap. Chutah a han khawih chiah chu a taksa chuan Jet Rui chu a lut nghal. A energy leh a inner force te nen a in merge leh hmak a. Jet Rui a ni tih pawh hre ve nghal bawkin hmun dang daihah hian a awm leh ta thut mai. Aw a hriat thin bawk khan a hming leh Ziobai tih hming a lam mawlh mawlh ri hi a hre leh. Chutah a pa ni awm tak pian hmang hi a lo lang. Divine te consciousness i hriat theih chhung chuan gods leh demon zawng zawng hi kut an awm vek ang. Reincarnation cycle engzat a tam pawhin her mahse i chanvo i hlen ngei a ngai ni, a rawn ti. A awmzia ber chu chen dan hi vawi engzat a tam pawh piang nawn mahse a chanvo a fet a hlen lo a nih chuan a piang nawn leh zel dawn tihna a ni ber. Chutah a pa chuan, Kan inhmu leh dawn nia Bawia, a rawn ti leh sap a. Chenna'n inkhawih a tum chu a ral leh nghal vek. Chutah Eugene a hmu ve leh. Kum sang khat emaw, sing khat pawh ral se Eugene tih hming hi hre reng ang tiraw? a rawn ti sap a. A harh chhuak ta zawk mai. A monster khan a lo vet kual vek a. A mengkar pawn rawn vai bung zung zungin Nichina tih dan ang chiah chuan a tlawh chho vak a. Divine Remain lam chu a pan ve leh nghal. Mahse kut bung chiah lo awm tawh. Jet Rui kha chu chen nanah a lut daih a ni. Chutah chu kut a la chhuak chiah chu rawn nghing dur durin a vengtu monster lian ber chu a rawn chhuak ta ruah ruah mai. Mengkar chu a rawn hual nghal bawk a, lo vai pawp mahse a blade a darh vek. Chen nan pawn thil dik lo a awm tih a hre thei. Rawn pan vatin Jet Rui a inner force nen a in merge tih pawh hre ve chiah a. Rawn hmang nghal bawkin Mengkar chu monster in a ei dawn chiah tih a chhan hman. Chu monster pawn rawn um zui zelin an chhuahna tur chu rawn block ta hmak mai. Mengkar pawn a glow lotus a hmang ve vat a. Monster poison chu dan pain engvang a lo chhan leh nge nih a zawt vat. Chen nan pawn Divine Remains vang mawle a bak engmah a awm lo a lo ti ve vat a. Mengkar pawn rei tak a dan theih loh tur thu a rawn sawi ve leh. Chen nan chu nui sukin Hu I ball a chhuak vat a, a kap nghal thuai mai. Monster chu fu chiang hle mahse a puak darh mai lo. A ngai ang chuan che loin a la awm reng a, an chhuahna tur a dal deuh tlat bawk nen an pan mai a ngai dawn ta. Mengkar pawn seal a siam leh vat a, Chen nan pawn a dragon catcher hen hmangin a beng darh vek. Tichuan an chhuak thei hram. Mahse Chen nan chu khamah chuan a tla thla. Divine Remains kha lo veng rawh aw a rawn ti hman tawk a. Mengkar pawn Chen nan rawn ti tawkin nikhaw hre lo chuan a awm ta der mai. Ni hnih lai a liam hnu pawn a harh chhuak thei lawk lo. A chhan pawh kha monster beih nan a spiritual energy a hman nasat em vang a ni. Kaiwen pawn ni hnih tal tawp a harh hun a lo nghak tang tang a, mengkar hi a duh tih hai rual a ni lo. A lengfeng pawh lo lut bawkin Kaiwen chu chawl hahdam tawh tur chuan a rawn ti. Mahse Kaiwen chuan kalsan a lo duh thak lo. Chutah mengkar pawn vai ruaiin Divine Remains kha a rawn ti. Khuma lo harh chhuak hlawl chu a ngaihna pawh a hre lo hle a. Kaiwen pawn a spiritual energy a hman nasat em vang a nih thu lo hrilh vatin an Vice Dean ko tur chuan a tlan chhuak ve nghal. Lengfeng pawn lengkir an hmuh thu leh ni hnih tal tawp ni khaw hre lo a awm tawh thu a lo hrilh ve vat a. A spiritual energy a in restore vat tur thu pawh a hrilh. Mengkar pawn chen nan chuan hmuh ve leh hmuh ve loh a rawn zawt vat a. Lengfeng chuan hmuh tur a awm loh thu lo hrilh vatin Chennan nen Divine Remains an zawng hmu tih pawh a hre thei. An Vice Dean pawh rawn thleng ve chiahin an thusawi chu a lo hre phak. An thusawi chu thu pawimawh tak a nih thu a rawn sawi bawk a. Mengkar pawn Divine Remains chu Chennan nena an zawn hmu a nih thu a lo hrilh chuan Kai Wen chu a lo phu zawk mai. Chennan maw? Engtin nge Divine Remains a awm tih a hriat theih zawk? a lo ti ve nghal zat. Lengfeng chuan, Keimah hrilh a nih kha a rawn ti. Chennan te Academy an luh theih dan kawng awm chhun a nih thu a rawn sawi bawk a. An Vice Dean pawn, A lo ni maw? Chennan hi a interesting viau elaw? a lo ti ve sap. Lengfeng bawk chuan, Chennan chu thar rem lek ni mah se Hu Yibo a control theih thu leh an dawng chu state a indona a thlen hma zawng kha chu Chennan a chanchin engmah hriat tur a awm loh thu rawn sawiin thil mak tak a ni. A mak i ti ve viau lo maw? a rawn ti. An Vice Dean pawn Chennan chu mi danglam tak nia hriat thu rawn sawi ve sap a. Mengkar pawh Chennan zawng tura chhuah chu a tum ve nghal. Mahse Lengfeng chuan lo khap vatin amah avanga hetianga awm an nih thu rawn sawiin amah ngeiin Chennan chu zawn hmuh tur thu a rawn hrilh. Kaiwen pawn Chennan te chuan an cheat a ni la ti fanin a nihna dik taka hai lang khawp ang tih leh chhuah chu rual ve nghal. Lehlamah Chennan pawh a lo harh. Chu chuan a lo zawng ve mek bawk a, ani pawn lo chhawn vatin Hoji chuan va fin leh vat a. A chanchin a lo zawt nghal bawrh bawrh. Chennan pawn thawnthu sei tak a ni, lo ti liam puatin thil dang a sawi hma chiah chuan Dragon te khan an rawn bei leh tlat mai. Hozi te chuan ni hnih tal tawp an zawn char char bakah heng Dragon te hian an tihbuai char char thu an rawn hrilh zung zung a, chu pawn Divine Remains chu a hmuh leh hmuh loh a rawn zawt. Chennan pawn tunah chuan ka la kawl lo a lo ti ve vat a, Mengkar kha in lo hmu em tiin a zawt ve thung. Chu chuan, Kha nu khan a kawl tih na mi? a lo ti bung nghut a. Chutah dragon te chuan an lo hual ta thap mai. An mit a en lo tur chuan chu u chuan a rawn hrilh vat a, an dinhmun chu a tha lo ta hle. Chutah chu u bawk chuan, I hu i bawk kha hmang ta che, enge i la nghah reng a? a rawn ti leh tuar. Mahse Chennan chuan hmang ta se an tan a pawi theih thu a rawn sawi ve vat a. Chutiang an buai lai tak chuan lengfeng a rawn lang ta hlawl mai. A dragon chu rawn summon ve vatin chung dragon pathum te chu rawn vet hmak a, a puak nghal dur mai. Thi lo mahse an thlawk bo ve nghal. Lengfeng pawn amah zui turin a rawn ti. A lo chhan avang chuan Hozi te pawh an lawm hle. Lengfeng pawn Divine Remains an zawng hmu thei chu lawmpui thu leh Mengkarin a ngaihtuah zia te chen nan a hrilh pah zung zung a. Chen nan pawn Mengkar chuan rin ang ngawt a sual a ni lo tih a hre thei. A duh chuan Divine Remains kha ama zawn hmuh angin a sawi thei reng a, mahse chutiangin a ti lo a ni. A chhan chu chen nan hian a nunna a chhan sak miau a. An Academy lamah ve thung chuan Mengkar lawmluhna programme an lo hmang ve mek bawk a. An Vice Dean chuan inngeih taka in cultivate ho a Mengkari ah chuan zir tur tam tak an neih thu a rawn hrilh. Chung lo neitu la naupang tak tak te pawn Tan tai sek Mengkar chuan lo hre teh meuh mai. Mahse an vawikhat hmuh na a ni. Divine Remains a zawng hmu thei chu genius an ti hle bawk a, hmel tha pawh an ti hle. Mengkar pawn amah chauh a Divine Remains a zawng hmu a nih loh thu rawn sawiin chu thil zawn chu a hlauhawm bakah monster in a thah hma chen nanin a lo chhan dan vel engkim a hrilh fai vek a. An Vice Dean pawn mahse chen nan chu a thi nge a la dam tih hriat a ni lo, a lo join ve thei kher angem a rawn ti. Chutianga sawi lai tak chuan Chennan te pawh thaw hlawp hlawpin an lo thleng ve chiah a. Mengkar pawn rawn pan ding chatin, Nangmah vang chu a Divine Remain zawng hmu thei kan ni, ka nunnai chhan avang pawn i chungah ka lawm a ni, a rawn ti sap. Chennan pawn lawm thusawi a ngai lo, lo ti vatin. Hozi leh Chu U te puihna tel lo chuan Divine Remain an zawn hmuh loh tur thu leh a vengtu Dragon te chuan nunna tha pan lo beh char char thu te pawh a hrilh zung zung a. Lengfeng pawn Kaiwen chu a lo hau ve mek bawk. A chhan chu chen nan te hnua chhui khan chen nan a awmna bawr vel chu a chhui thleng thei. Mahse a pen san daih vang a ni. An Vice Dean pawn, Ani Divine Remain chu tu zawn hmuh ber nge ni ta? a rawn ti. Chen nan chuan, Chu, Hauzi, ti ru le tiin hmalam hi a panpui vat a. An Vice Dean leh mi zawng zawng hriat a, Divine Remain chuan vai an zawn hmuh a nih thu leh Mi pakhat lek tana zawn hmuh mai thei a nih loh thu rawn sawi ve sak mai. Chutah an Vice Dean pawh rawn nui huah huahin Chennan te thian ho thawhriamna chu a fak zeuh a, an pali chuan Sennan Academy zirlai an nih thu chu a puang ta rup mai. Chu thu chuan Hozi leh Chu U te a ti lawm hle. Chennan erawh a lo inngaihtuah muk hle thung. A tawp a tawpah chuan ka thil zawn Tianwan script ka chhiar thei dawn ta, an library a luh ruk dan tur ka ngaihtuah vat ngai ni, tiin a rilru a lo kawm melh melh. Mahse an thusawi leh an che vel zawng zawng chu cho ak pakhat hian a lo en ve reng mai. A master pawn a thil hmuh leh hriat zawng zawng a lo hmu thei. Jet Rui a bo daih chu mak a ti hle a, mahse Divine Blood pakhat hian Academy a rawn lut chiah e, ka lo dream thin chu a hlawhtling dawn ta a ti sap a. Tichuan Chennan te pawn student ho chenna hmun student dormitories lam chu an pan. Chenlan Academy chu zau an tiin ropui pawn ti kher mai. Kaiwen chuan Vice Dean chuan chu ute guide turin a ti bawk a, mahse an pahnih hian an la inmil thei hlawl lo. Chu pawn insual chu a peih leh at tawh. Mahse Kaiwenin a chhan let hma chiah chuan zirlai hmeichhe thenkhat chuan Chennan an lo bawr huk a. An ngaihsan zia te hrilh mawlh mawlhin autograph pe turin an lo tur chiam mai. Chennan pawn awm dan a thiam lo lek lek a, an piah kil thim a tu emaw lo lang zuai hi hmu leh bawkin an zim luai luai bawk nen a tih ngaihna hre lo chu Bagu tlan chhiat pui daih a, an lo la um zui luai luai mai. A hnu chuan a room tur a thleng thei hram a, Bagu chau tawh lutuk chu a mu hle hle. Kar lo ah Hozi pawh lo lang hlawlin chumi zan chu zirlai thar welcoming party a nih thu leh ruai ropui taka awm tur thu a rawn sawi bawrh bawrh. Bagu pawn sa duh tawk a ei tur awm dawn tihna a ni maw? a lo ti. Mahse Chennan chuan chu welcoming party a tel tur te chu tunge an nih a lo zawt ve thung. Hozi pawn student zawng zawng an dean leh vice dean bakah mi zawng zawng an tel vek tur thu a rawn hrilh. Chennan pawn Mi zawng zawng maw ti sukin chu hun chuan library a luh rukna hun remchangah hman a tum hmak a. Mahse Hozia hnenah chuan a chauh thu leh mut hahdam phawt a mamawh thu hrilh zaiin a kal ve loh tur thu chu a hrilh duh lo. Bagu chuan a lo hrethiam nghal vek a, kal chu chak viau mahse Chennan chuan a phal thak lo. Zan a lo nih chuan Changjing Pavilion, Senlan Academy Library ni bawk lam chu a rukin an pan nghal. He hmuna kal a duhna chhan pawn continent chanchin Tianwan script an tih chu chhiar a duh vang a ni. Chu chuan a zawhna chhanna thenkhat a chhan theih ngei rin vang a ni. Tichuan Bagu chu apple pe vatin amah lo veng turin a ti sap a, library lam chu a pan nghal. A inham chho zung zung a, guard pakhat mah hmu lo chu mak a ti ve det. Mahse kawngkhar pakhat hawn a tum chu lightning hian a lo sawk hrep a. Chu gate chu lo insil tha rem rem hle. A theih tawp a hawn a tum pawn a hawng thei chuang lo. A thawm chhuah chu sava pakhat hian lo hre ve thuaiin au chhuah tum chu a man hmak a. Chu sava chu messenger bird alarm a ni tih pawh hre thei. Chu gate a hawn theih tak loh ah chuan gate dang hawn tumin rilru a siam leh vat a. Mahse a zuang thla chiah chu tu emaw awm ve tih a hre thei. Thawm dim takin tukverh chu a keu zal zal a, Mengkaramah chaw lo awm lai hi a hmu ta hlawl mai. Script hi a lo chhiar mek a, chu chu cultivation script a ni. A chhiar zawh hnu chuan dah tha hmakin a skill thar chu a practice nghal. A hma aiin a blade control dan pawh dik leh sawt tih chen nan pawn a lo hmu. Tantai Juani chu ngaihtuah kir vang vangin A power a suppress sakna chhan pawh hre chhuak ta uar mai. Chu chu tan taisek ho hian cultivation method danglam tak an hmang a, midangte cultivation neih sa chuan ta angin an la lut hmak thin a ni. Midangte cultivation an absorb thin tihna a nih ber chu. Chutiang sek an lo ni reng tih chen nanin a hria chuan mengkar i hnaih loh chu thain a hre bawk a. A inher chiah chu Bagu a rawn lang hlawl mai. Chenna ni va rei ve, a rawn tih chu bengchheng lo turin a lo ti vat a. Mahse an thawm chu mengkar pawn a lo hre phak ta tlat mai. Tunge biru kha tih leh a blade rawn thlawh phei chu rual nghal. Chenna'n te pawh an insaseng vat a. Mengkar pawn a hmu hman, rawn um zui vatin a blade a khawh chhuak pawp pawp a. Chenna'n te an ni tih erawh a la hre lo. Bagu pawn a hma khan a nunna i chhan sak a ni lawm mi? Ngatinge kan tlan chhiat a a lo ti. Chennan chuan an man a nih vaih chuan Senlan atanga an hnawh chhuah tur thu lo hrilh vatin inthen hrang ang a ti hman chiah a, Bagu chu a ran a rang chuan a tlan hrang nghal. A mengkar pawn an hnu a rawn chhui zel. Chennan pawh room pakhatah hian a lut vat a, a mengkar chuan a rawn thlawh pel fua mai. Bagu pawn apple pakhat hi chhar vatin bawm phenah a biru hman tawk tihah a mengkar pawh a lo lang, mahse a hmu lawk lo. Chutah Bagu rilṭam tawh lutuk chuan apple chu a ei zo vek a, mahse irh palh hlauh chu a pawi zo ta. A mengkari chuan a rawn hmu nghal chat a, a chan a chhe dawn ta hle. Lehlamah Chenna'n pawn a luhna room chu hmeichhe room a ni tih a hre thei. Mahse chhuak hman a ni tawh lo. A chhan chu chu room neitu nu a lo lang hman tlat. Feng huan lek kha a lo ni. Chenna'n a hmu chu a rak deuh thawt a. Chenna'n pawh awmze nei loin a riak nawk nawk. A bengchheng lo hram turin ti mahse Feng huan chu ring mang khengin a au chhuak ta vak mai. A au ri lo hre phak tawh phawt chuan lo chhuak sup sup a, Chennan chu man ngei an tum ruh hle. Kar loah Chennan chu hmeichhe en thlak ching than chuan a thang chhuak nghal vek a, tlan chhiat mai loh chu duhthlan tur dang a nei ta lo. Mahse van neih thlak deuhin a tam zawk chuan Chennan a ni tih an hre lo. Feng Huan erawh chuan a hre mai thei, hre lo mai thei. Chu ngei pawn tu nge nih a hre lo. Chennan pawh engtin tin emaw a tal pit thei hlauh a, a flare ken lai chu a laksak pah zeuh. A hla thiang berah chuan a tlan chhe zel a, a tawp a tawpah chuan a bi bo thei hram. Mahse mipa aw hian, Ka pu Chennan chu le, i lo let ru zek a ni maw? a rawn ti ta tlat mai. Chennan pawn tu ngei nih tih pahin a lama pin rawn thlawk phei fua chu a lo man chat a. A hmani a lo beitute pin hman ang kha a ni tih pawh a hre thei. Chu pa chu lo inlan bawkin Sanguan lek kha a lo ni. Mahse a bo leh daih a. Chennan chuan, Lo inlan ta che, nangni Ingji Evil Trio te hian sneak attack bak thiam in nei lo a mi? a tih khum sak a. Sanguan pawn, Nei e le, keini hian mi dah that kan tum a nih chuan kan dah that hma loh chuan kan tawp san ngai lo, rawn ti zuah zuahin pin tam tak a rawn thlawh phei leh nghal. Chennan pawh a lo indang thei zel a, mahse rang tak taka intih bo zung zung avang chuan a khawih fu hman meuh lo. Hlimthla chu a hmang tangkai tih Chennan pawn hre ve thuaiin hlimthla lan theih lohna hmun, hmun thim zel chu a chu a ngai tih pawh a hre thei. Mahse Sanguan chu a rawn lang leh zel. A clone tam tak rawn ti chhuak thutin Chennan na takin a rawn bei. Hlimthla awm lohna hmun chu mah la ka tan awmzia a awm lo, a chhan chu kei hi Darkness ka ni, a rawn ti. A clone tam tak chuan chen nan an lo hual leh thap a, ani pawn a lo vai darh zung zung. Chutiang reng reng chuan a tlin rei dawn lo tih pawh inhre chiang tawh hlein beih let dan tur a ngaihtuah vang vang a. Sangwan pawn inpel a na tuar loin ka thih tir ang che, a rawn ti cher cher. Chen nan pawn thaw chhuak halin. Aw le ka tlawm e, a rawn ti. Chutah Sangwan chuan thah tumin a rawn zuan nghal. Mahse Chennan lo nui sukin, Nang hi tlawm zawk tur i ni, a lo ti hmak a. A dragon catcher hmang chuan a lo phuh fai ta vek mai. Sangwan erawh a nuih lo za hle thung. Kha flame vang khan ka ability te hi a chak loh phah sawn i ring deuh tihna mi, lo ti duh lekin a rawn vai leh ta thuai thuai mai. Chennan pawn lo bum zung zungin a flare tla chu a chhar leh vat a, sang takah chuan a invawrh chho leh nghal. Sangwan pawn a rawn um zui zel. Chu tak chu Chennan a duhthusam a ni. Flare chu a kap eng pawp a, chu chuan Sangwan a clone zawng zawng chu ti darh vekin amah dik tak chu Chennan chuan a chhun pawp a. A blade chu ban leh vatin, Tlawm la, na tuar loin ka thih tir ang che a ti let ve ta siah mai. Sangwan erawh a lawm zawk emaw tih mai tur a ni. Unaupa, unaupa, tiin a rawn rak deuh vak vak a. Chennan chuan, Khatianga min koh vang khan ka rilru ka thlak ring hlek suh, a lo ti. Mahse Sangwanin unaupa tih chu Chennan hi a ni lo. A unaupa Chongyang zawk a lo ni. Ani pawh rawn pen thum dum dumin, Sangwan, he mitlawpa hi hneh lo a maw? a rawn ti thum dum dum a. Chennan chu rawn chhuk bih ta kur mai. Sangwan pawn zuah miah suh unaupa a lo ti. Chennan pawn Yingji Evil ho hi mi nep takin ni a ti ve sak a. Chongyang pawn a rawn bei nghal. Chennan pawh lo insaseng vatin a hnaih leh thut a, a ban a chhawk nghal hmawk mai. Mahse rawn zawm vatin a hammer chuan a bei leh pawp pawp. Mahse Chennan chu khawih fu hman meuh lo. Ani pawn a ke a rawn chhawk sak leh hmawk a. Chongyang a thinrim tawh hle. Rawn bei leh buan buanin a kut thlak pawn a tawh kher mai. Mahse Chennan bawkin a dar chu a rawn sat bal leh hlawk a. Chongyang chu a chak telh telh tih pawh a hre thei. Hun tha neih laia chinfel vat a ngai tih pawh a hre bawkin a hu i bua kuai kul pawp a. Chongyangin a rawn pan chiah tihah a kap nghal thuai mai. Chongyang chu a ṭhingṭhi hnawk a, che tur a awm ta lo. Chen nan pawn, Kha kha ni mai lawm, hun ka va khawh ral hnem ve, a ti nuah nuah a. Mahse hun a la khawh ral dawn chauh a ni. A chhan chu Chongyang a main body ber Yingji Tree Evil chu la thi tlat lo. Chen nan pawn main body maw ti sapin a pan leh nghal. Chongyang pawn a wind technique a lo hmang ve chat a, Chen nan a leng nghal dawr mai. A la duh tawk mai lo. A mountain technique a rawn hmang leh sak a. Chennan tlan chhuah tum chu forest technique hmanga man bet vatin a fire technique chuan a phuh leh ta hmiah mai. Mahse a rin loh deuhin Chennan chu a him pial a, Hu I Boy-in a rawn tin. A kap nghal pawp a. Chongyang pawh lo dak zuah zuahin a clone chuan a lo bum hmak a, a him ta lel mai. Chennan pawn a arrow la let vat mahse a clone bawkin a lo bum leh zaih a. Arrow chuan thing hi a va kap bur. Chennan pawn Hui Yibo a hmang reng a nih chuan a inner force in a daih rei dawn lo tih a hre thei. Chongyang a clone te pawn an technique theuh hmangin an rawn bei. Chennan pawn a lo man bet vat a. Mahse Chongyang dik tak lo lang thutin a technique chuan a rawn deng pawp a. Chen nan lo in dang thei mahse thisen a phuh chhuak thawt mai. Chutah Chongyang bawk chuan a technique chu five elements a nih thu rawn sawiin wind, fire, mountain leh forest te chu a peng chi khat mai nih thu te rawn sawi zuah zuah a. Chen nan pawn a chan chhiat zia a hai bik lo. A inner force a in circulate zung zung thei lo bawk nen a tlawm zawk a tan chu a hreh kher mai. Chongyang pawn a thisen chu rawn liak zeuhin Khiji khan a lo sawi dik a ni, i thisen hi a special bik tlat. Tiin chet lak a rawn tum leh nghal. Mahse Chennan chuan a pa aw hi a hre thei. A pa chuan, Chennan, tho rawh, a rawn ti sap a. Ani pawh thlan mualah khan awm leh thutin a chak lo zawk a nih avang chuan a inthiam lo hle a. Engvanga keimah chauh tho leh nge ka nih? tiin a pa chu a zawt. A pa chuan, Cultivator te hi chi hnih, vital khi leh dead khi a then an ni. Kan chhungkua chiah hi chu mite pahnih hmang kawp thei awm chhun leh cultivate thei awm chhun kan ni. In cultivate zel rawh, tikhan in mortal realm step khatin i hnaih tawh bawk a ni. Bawia, secret art ka zirtir che kha ila hria tiraw? a rawn ti. Chennan chuan, Aw ka pa, i fapa hian i thil min zirtir te hi ka theihnghilh ngai lo ti ve sapin a pa secret art zirtir chu a rawn hmang tan. A inner force leh khi energy te chu a vein ah a in circulate zung zung a. Hun chu inher let zeuhin Chongyangin a technique a rawn hmang chiah tihah hun chu a ti ding leh det a. Blade bawn zet hi rawn la chhuak leh hmiahin a vai nghal pawp a. Chongyanga clone te chuan darh suau mai. Chutah amah dik tak chu rawn pan ding chatin a secret art technique Crimson Flame Burning the Sky chuan a rawn vai ta thuai mai. Chongyanga clone te pawn ral nghal vek a. Amah pawh inhliamna hlein thih erawh a la thi chiah lo. Chen nan pawn thisen a phuh chhuak thawt a, a tun level leh a secret art hman chu a la inbuk tawk loh hret vang a ni. Chutah a rin loh deuhin leng feng a rawn lang hlawl mai. A ke chu rawn per vakin Chongyang chu rawn one slash pawp a, hmuh zui tur a awm lo nghal. Chen nan pawn engvang a lo kal nge nih a lo zawt vat. Lengfeng chuan a night patrolling zan a nih thu rawn sawiin thil awmzia a zawt let ve thung. Chennan chuan thawnthu sei tak a ni, sawi zung zung theih pawh a ni lo a lo ti sam et a. Lengfeng ve thung chuan ka bula sawi kher pawh a ngai hran lo, kan Vice Dean a hnenah i sawi zawk dawn nia a lo ti ve leh. Mahse Chennan chuan tuna an buaina chu a mimal buaina a nih thu lo hrilh vatin, An Vice Dean tih buai kher tul a tih loh thu a hrilh. Lengfeng pawn, A nih chuan thil pakhat sawi tur ka nei. Nichinai strike hman kha bawn hmel khawp mai. I dam that hunah match khat kan khelh ngei a ngai ang a rawn ti. Match khat maw a lo ti sap a. Lengfeng pawn, A nih chuan i pawmah ka ngai ang tih leh kalbosan chu rual nghal. Chennan pawn an library a luh ruk tum zet zawng a hahthlak hle mai. Ka fimkhur leh zual sauh a ngai ni ti nuah nuahin a insaseng ve vat a. A kal liam hnu lawk chuan nichin a lo lang zuai pa khan Chennan a thisen chu a rawn la. A khung fel leh than a, a bo zui ve nghal. A tuk a lo nih chuan Bagu pawh phuar beh tlat a lo ni. Dawng chu a va ngaihawm ve. Tiang hian dawng chu te khan min ti ngai lo sin le. Mahse an nula te hi keimah ang tho duam an nih hi mawle, a ti niap niap a. Min zawt 70 mahse engmah ka hrilh malek ang, tiin a nui deuh huk. Mahse Mengkar chuan a thusawi a lo hrethiam ve tlat mai. I te viau nain buaina lian i nih dawn kha mawle, a rawn ti. Bagu pawn a thusawi a hrethiam chu mak a lo ti hle a. Engtik lai nge ka mittui hi lo inhman? a lo ti vat. Mengkar chuan, Tantai sek te hian ancient secret technique kan hmang deuh vek a. Dragon naran thusawi te mai mai kan hriatthiam lo i ring a mi? a rawn ti ve leh. Chennana samzai chu rawn entir bawkin, Tu sam nge nih tiin zawhna a rawn zawt tan. A tir chuan Bagu chuan a hrilh duh lawk lo. Mahse Mengkar inkek rimtui tak hmanga lo thlem leh hnu chuan Bagu pawn insum harsa ti ve ngang mai. Mahse a la insum thei hram. Mengkar pawn, Nizan khan tu nen nge in nih? tiin a rawn zawt chik tulh tulh a. Bagu pawn a la zep chang chang. A zawhna chhang ta lo chuan thil dang sawiin a dak par par a. Mahse a tum loh deuhin, Chennan hi ka phatsan dawn lo reng reng, a rawn ti chhuak hlawl. Mengkar pawn an mi zawn chu Chennan a ni tih a hre thei nghal. Engti tura library a lut ru nge an nih? a rawn zawt leh vat a. Bagu chhan dan tur hre lo chu a ngawi deuh vang vang. Nizana chen nanin an library a luh ruk kan tum tian hriat chuan min hnawt chhuak nghal ang a tih kha hre chhuak zawkin chen nan chuan Mengkar chu a ruk a star thu leh a hmuh chak em avanga lut ruan nih thu a rawn sawi ta ringawt a. Mengkar chuan a awih lo nasa mai. Bagu erawh chuan uar takin Senlan Academy an luhna chhan pawh chen nanin Mengkar chu hmuh leh a duh vang a nih thu leh a hmel hmu lo a ni khat pawh awm theih loh thu te a rawn sawi leh par par a. Mengkar pawn awi chiah lo mahse Bagu hriatna chhan tur awmin a hre ta lo. Cake chu pe vekin a kal theih thu a hrilh. Bagu pawn dawt ka sawi lo reng reng, in hmangaihna hi a hlu a ni, ti sapin a tlan chhuak ve vat. Mengkar pawn an thuhriat te sawi chhuak miah lo turin a naute chu a ti. Anni pawn, E sister lungngai reng reng suh, tuma'n an hre miah lo vang, an lo ti ve vat a. Mahse darkar pawh liam hmain mi zawng zawng chuan an hre nghal vek. A hria leh hria te chuan an inhrilh sup sup a, a hre lo te pawn hrilh chhawng zel. An inhrilh chhawn zel avang chuan a tawpah Mengkar leh Chennan te chuan India dangin an chhuah ta daih a. Chu thu chu Kaiwen pawh a naute chuan an hrilh. Chennan a huat tawh sa nak laiin a lo star em em. Mengkar lo ngaizawng leh zel tih a hriat chuan a thinrim ngang mai. Chu pa chu a kap khal vek a. Chennan i thi dawn tiin a au chhuak vak mai. Chennan pawh a inner force ah a lo in concentrate mek a. Ngai aw leh turin nghah rei a ngai ang tih ka hlau khawp mai, a ti sap. Chu pawh rawn lut hlawlin Chennan mawl a, nizan khan eng thil ngei tih a rawn ti lut bawrh bawrh. Chennan chuan Dongfang Dongfang Feng khan a hrilh che ami? a lo ti dek a. Min hrilh loh mahse ka hre vek, mi zawng zawng pawn an hre vek tawh, a lo ti leh zek mai. Chen nan ve thung chuan, A ni lo zawng hlirin ka thang zel dawn a ni maw? a ti rilru sap a. Chu pawn, Thu dik tak min hrilh rawh, nizan khan Mengkari nen in indet tak tak a mi? A dik em tiin a rawn zawt sek mai. Aih tiin a lu a lo thing ringawt a. Chu pawn, An dawt i sawi lo maw? a rawn ti leh. Chennan chuan, A teuh lo, tiin hmeichhe dawrma rukru pakhat a luh thu a hriat bak engmah a hriat zui tawh loh thu a hrilh ve ta ringawt a. Khami hnu khan enge thleng zel tiin a zawt let khauh mai. Chu chuan, Sister Fengin a sawi dan chuan a inbual zo chiah kha room ah mi pakhat a lo lang thut a. Chu pa chu tunge nih a hmu chiang hman lo. Chu pa pawn amah chu tunge nih a hmu hman lo ni awm e. Thil thleng kha a rang em a, an inhmu chiang hman lo ni awm tak a ni, a lo ti ve vat a. Chennan pawn, A nih chu mawle, ka thaw deuh huai mai, a lo ti. Chu ve thung chuan, Hey, ka zawhna kha peh hel tum suh aw, Mengkari leh in inkar ah nge thleng sawi rawh, tiin a rawn sawi nawk nawk. Chennan la dam chiang vak lo chuan thisen a rawn phuh chhuak thawt a. Nikhaw hre lo chuan a awm zui ta der mai.